Ole tuntum chu Synspilum siglich chungchang video kan huang hian toite Synspilum a hianin tuna kan huang hian no te anei an nei tan foi mek ta hemi no te nei thei tur hian eng nge ngai tul ti vela kha soitur le soitur tamanga amar chu voin chuan atlang pui thok thok ron ti taila kei maina ka en kol dan bik han soi lang taila an ph hi 7 to 8 hi an mamo dan ania keima chuan 7 velin kada tlang puya tuna an tuyom na hi 7 vel ani tina ni chu chuanin an cho hi cyclic stick ka pedeu tlang puya an te deu lai chuan tetrabits ka petrina hemi breed tura poimo pakha chu ph kan soi tak ph le temperature tuivo le lum dana hi nia keimaina kada dan tlang puya hi chuanin 28 centigrade degree in kada tlang puya chu anau te an neya an len deuh thleng hian chumia chuan ka maintain char ani an mani Synspilum hian lian thei khop maya inchi som pakhat som pahnih te po aniang chu an ni thei anu le pa hi an tet lai hian thria hran har ve khop maya a lo len deuh hianin a pa hi alu apongin a fins anal fins le dorsal fins te hi a sei deuh bikin ka hria keima chuan anu hi ate zoka a fins vel po a toy zok ni in ka hria khati khan ni le meita se zo du le hriat bel du omni chuan kan thiamang tok le kan theiang tok in kanon kanin chang tura nga yang